Ani ang hi kan Zofa te zingah hian kan nei leh kher ange maw tih hi ka ngaihtuah na a lian em em mai a. Min awm loh san ta a, Lalpan ang chhungah a hruai lut ta ni tih kan hriat khan ka rilru a khawih hle mai a. Delhi-a buaipui a nih laiin ralkhat atangin Health Minister ka ni a, ka tangkai ve thei lo tih pawh ka hria a, pawi ka ti a. Amaherawhchu, kawng tam takah Pathian hliahkuna leh kaihhruaina dawng a ni tih erawh chu ralkhat atangin ka hre thin a, kan tawngtaina nasa takin kan tawngtai sak a, kan dil sak a. A chhanna erawh chu kan tum loh zawngin tiang hian a lo thleng ta a ni. Zanah hian ka ui thu hrim hrim a hi he kan program kal tlang hian kan tarlang hmasa duh a ni. Tin he lehkhabu pawimawh tak mai Reverend Lalhmingchhuanga zawngte hriat rengna lehkhabu kan han siam chhuak thei hi a ropui ka ti a. He lehkhabu siam chhuahna kawnga theihtawp chhuah a tan latu zawng zawng kei chuan ka hre vek lo. An chungah lawmthu kan sawi a. Tin chutih rual chuan he lehkhabu ni lo, lehkhabu lar tak, Mizoram chauh pawh ni lo khawvel deng chhuak lehkhabu a siam. Savun kawr fual kan hre vek a, kha lehkhabu an siam chhuak te phei kha chu Mizoram chauh ni lo khawvel deng chhuak lehkhabu rotling mite tana zir tur tam tak kha lehkhabu khan awm a ni tih te kan hre vek awm e. Chutiang chu vawiinah hian ama chanchin tam tak kan sawi rual hian special mention hi kan pe duh hrim hrim a ni. Tin, amah ah hian potential thil tam tak hai chhuah loh hi a awmin ka ring a. Thil pahnih pathum vel he lehkhabu kan tlang zarh hma han sawi ka duh em em chu a danglamna bik ni em em a ka hriat chu Pathian hian a bik taka siam te pawh hi ni awm ang u ka ti a. Lali Suan a ngaih pawimawh em em evangelical thil a hi ani hi chuan a ngai pawimawh tawp in ka hria a. Tunlai kan khawvel ah hian theological seminary te, theological college kan tih angah te, university ah te Pathian thu a nih dan tur anga ni chiah lo a, inzirtirna ang chi kan han tiang te pawh hi hmun tam takah hmuh thein a awm thin a. Ani hian hei hi a vei hle a ni tih hi ka hriatpui a ni. Chuvang chuan Evangelical Tradition, Lal Isua'n mission hna a ngaih pawimawh em em mai hi a veitu a ni tih hi vawiinei hian ka hriatpui in ka hria a, ropui ka ti em em a ni. Pahnihna chuan a ni ang mi bik tak mai kan han neihna chhan nia ka hriat leh chu tlang tak maia thil a ngaihtuahna Pathian rawn chunga a rilrua awm Pathianin thua dah hi tumah dim miah lova tu lakah mah inthlahrung miah lova han sawi chhuak pawp pawp mai ang chi te. Chutiang chu ziaka thu dah a a hmalakna tam tak kan hmuh hi a danglam em em a ni. A dang leh chuan thusawi mi a ni a kan hre vek a, kan pastor te zingah evangelical evangelist tia kan han sawi theih tur chi a ni. A thusawi reng rengah hian zir tur tam tak a sermon ah hian hmuh tur a awm thin hi a ropui khawp mai. Thusawi thiam tina lam ang aiin a thusawi hi a danglam em em chu a sawi zawh tawh hnu hian ngaihtuahna tam tak a ngaithlatu te leh he sermon lo ngaithlatu te tan hianin thu hnutchhiah hi a ngah em em bik mai a. Chutiang ang mi vawiinah hian Pathian mi, Pathian ṭih mi, Pathian thlarau ina a chenchilh tlat a kalsan ngai loh vawiinah hian kan zingah taksa in awm tawh lo mahsela. Kan zingah hian a la awm a ni tih erawh hi chu kan hriat ka duh em em a ni. Hun serh hmangtuin a rawn sawi kha dik khawp mai. Amah vawiin hian awm tawh lo mah sela, ama ama atang hian zir tur tam tak kan la nei chho zel dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan a hlu ngawih ngawih a. Khawvel thil tak a han ngaihtuah chuan kan chan ropui a ni. Chuvang chuan amah ang hi kan nei leh angem aw tih hi keimah chuan zawhna lian tak mai ni tih hi ka tarlang duh a ni. Chuvang chuan vawiineh hian a bik takin hei a nupui kan nau Madawngi a pasal Engti kawng zawng pawha thlawp tlat thintu vawinia min dampui a, amah leh a fate, a chhungkhat laina te zawng zawng te vawinia hian chibai ka buk a, he hun hmangtu zawng zawng ten he hun hlu tak mai kan hman mek a hi a hlu a ni tih kan hriat thar te pawh hi ka duh a, chuvang chuan Vawinia amah tisain kan zingah awm tawh lovin ropuina ramah Pa ang chhungah a chawl tawh a ni tih hre mah ila kan zingah a la nung reng a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuan hun rei tak ka hmang lo vang a, zaninah he hun pawimawh tak mai a chanvo ka phu reng reng loh. Lalhming chhuanga zawngte hriatrengna lehkhabu tlangzarh tura min sawm te hi ropui ka ti a, vawiinei hian lawmthu pawh he programme buatsaihtute chungah hian kan sawi nghal duh a ni. Tichuan, tarang hian Reverend Lalhming chhuanga zawngte hriatrengna lehkhabu Hi Pathian ropui nan leh a chhiartu zawng zawng te ina vawiinei hian tangkai taka kan nun min kaihruaitu atan te leh Pathian ropuina zel atana tangkai taka kan hman atan ka tlang zar a ni tih ka puang e. Lalpan kan zavaiin malmin sawm sak rawh se. Reverend Lalhmingchhuanga dam reng rawh se. Ka lawm e. Aw, Pu Thangtea kan lawm lutuk e. Hei zaninah hun chep tak karah a ni ang mi buai em em tunlai phei chu an buai em em zual laiin hun min rawn hman sak thei a. A chungah khan lawmthu kan sawi a ni. Ka sawi ang khan ka sawi duah dawn lo va. Hei zaninah hian kan lehkhabu kan tlang zara hi a hnenah khanin a buatsaihtute an awm a, chung ho chu keini chuan kan sawi vek lo anga zan inah hianin Upa KMS Do Liana kha Zotlang Lungleia awm hi sawi turin ka sawm anga a ni in tul a tih an buatsaih dan te a tul a tih ang kha rawn sawi sela kan sawm nghal dawn nia. Aw. A bu chhung thua ka luh hmain Nakawm duangtute kha ka han sawi lang a, kan sawi chiang deuh hlek ang a. A tir te a idea rawn thawhtu chu Nachina kan hun serh hmangtu Doctor Rema Chhakchhuak Remrema kan tih mai kha a ni a. Tichuan Ani khan a kawma a inziak dan tur te hi a rawn ruahman a, a milem a thlalak chuang tur te pawh hi a rawn duang sa a, a hming chuang tur te pawh hi a rawn duang sa a, chumi eng atang chuan keini pafa in kan han belh chah ve leh a, a hnung lamah hian Vala Mizo Kohhran hoten Mizo tena kan hriat larna em em Kohhran a hrilhfiahna Kohhran hi pawl nge a nih mihring tih a sawi lai thlalak ni ngei a ka hriat kha. Fiah vak lo mahse ni ngei ni tih hriat theih ri riai si hian kan dah bawk a. Hetianga social media kaltlang hi chuan in hmu ve thiam lo nga, a tak takin a bu in neih hunah chu chu in hmu ang. Chumi hmang chuan chuta a thusawi chu a hnung lamah hian kan dah tel bawk a. Madawngin Pu Kela ram ngaihawma an tih kha ka fapa Awmtea Kela ram ngaihawma a nia. Khami nen khan kan thiam ang tawka kan siam hnuah kan printers te, Kel Offset Printers, Aizawl Khatla mite hnenah kan thawn phei an nin an lo zut mam le ti hian mawi takin duhthusam hliah hliahin a lo chhuak ta a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Tichuan, a lehkhabu buatsaih danah chuan thuhmahruai he lehkhabu thuhmahruaia ka ziak ang hi ka base anga tlem ka belh hlek hlek bawk ang. Ka chhiar titih deuh dawn a ni kan buatsaih dan hi. Khatia kan thiampui pa ber hnuk a chah miau si chuan lei mihring ten engmah tih theih kan nei ta si lo a, duh duh sawiin kan rak ta nuai nuai ringawt mai a nih kha. Eng kan ti ang? Hnevala khan a hriat leh a hriat ngai loh te atangin thian tha leh ngaisangtu a lo ngah khawp mai a. Mizoram atang chauh ni lovin India ram hun hrang hrang atang leh ram pawn thlengin kan phur kha a ni ber mai a. Mi hmang hria te ngaihtuahna a chungte chu luan ral tir mai lo a, amah hriat rengna lungphun pakhat atana lakkhawm tha dawn riau a hriatna a lo awm a. Chutichuan social media kan inbuah kan inbun ruahna thu leh hla te chu pa ten a lo la khawm vek a. Tichuan anin ka hnenah rawn vawm khawm ta rup mai a, a tam khawp mai. Tichuan ka thu chat a, amah vala nun na ngei pawh laksaktu hripui avang Lehkhabu an ziak a. Boruak thawl hrawl tha zetah chuan chhun zan zawmin ka kurpui ta a, kei teh lul pawh ka mit ti vai a, ka khaw hmuh ti fiah lo khawpa thuziak lungkuai eng emaw zat ka hmu a, chu chuan kan thianpa Vala ropui zia hi a lantir a ni. Sawi tur ding chuan lehkhabu hi ka ziak ve nual tawh a, mahse ka duh tak a, keimah ngaihtuahna ngei a ka ziak vek an ni. Tun tum ami erawh hi chu a ni hauh lo, a danglam em em. Barh luih lehkhabu tiin ka ka vuah nghe nghe a ni. Duh taka ka buatsaih ho pawhin duhthu sam loh thinna ka laiin loh theih lo a buatsaih phei chu ang taka buan ni ang maw tih kha a buin hmuh hunah in la hria ang a. Min barh luitu val avang phiang sen a ni. Dam rei lo lutuk mai hi ka hmu a ni. He lehkhabu hi mi pakhat chanchin liau liau mi hrang hrangin an ziak a ni a, a buaithlak ka ti ve khawp mai. Mi 133 thuziak tah hian a awm a, thuziak kan tina then chu chham hla te a ni e. Tichuan, chu 33 chu a lo luh hmasak dan indawta dah a ringawt khan lehkhabu kha a quality dawn lo hian ka hre lutuk a, ka thiam ang tawkin kan chep darh ve ta nih chu. Tichuan, hmun li ah ka chep darh ta khang thu awmkhawm ho kha a thenawm hma hauhin a hmasa berah thenkhatna hma a nih chu. Amah Vala chanchin hi phek ruk lai chipchiar ang reng deuhin ka ziak a. Tichuan, thenkhatna, thenhnihna, thenthumna, thenlina thleng a awm a. A tawpah a thenlina piah lamah mimal ni lo pawl aiawh kha a awm leh a. Chu chu Zawngte Family Welfare hoina an thu leh hla kha a conclusion atan ka hmang ta a ni. Tichuan, thenkhatnaah hian mi 44 Vala thian hnai leh Laina amah nena in hmelhriat te thuziah ho kha ka dah ta a, mi 44 an nih chu. Tin, then hnihnaah amah nena inkawm ngai lem lo nia ka hriat, ralkhat atanga amah hrechiangtu leh ngaisangtu te thuziak kha ka dah khawm leh a, chu chu mi 54 an ni. Tin, then thumna chuan pastor leh missionary te kha kan dah khawm leh a. Pastor tam tak chu a thian tha an nih vangin thenkhatna khan an lo awm tawh a. Then thumna mi hi chu chutiang lutuka amah nena inkawm hnai ni lem lo a ka hriat pastor leh missionary ho kha kan dah hlawm leh a, 19 lai an ni a. Khang kha thu thu a ziak ho an ni. Chumi a leng lo, chumi piah lama hla a amah uina rawn chham chhuak ho kha mi 16 an awm a. Hla 17 a nia, pakhat hi paih tur zawk ka hre miah lo vangin mi pakhat ziak kha pahnih kan dah ta. Tichuan, a vaiin he lehkhabu a tel hi mi 133 kan nih tak chu. In han chhiar ve mang a e, he kan thianpa Vala ropui zia hi in hmu in hmu ngei ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Tichuan thupha chawi khi a ngai a, khatia pate hnen atanga dawng mai ka nih avang khan rin aiin sawp bo palh te pawh a awm thei awm ang e aw ka ti a. Ka hlauh ang ngeiin kan thianpa duh tak Pu Zelalsawmliana Zawl Nuam College Principal in ka tel ve lo tlat mai a tia a ziak ngei sia. Ka computer file kan en a a awm lo bawk sia pawi ka ti khawp mai. Tin, nakinah he lehkhabu tlangkawmna hian a chhiar chhiar chhuah ngei ngei ngai thu tha el khen mai. He lehkhabu buatsaih lai a rawn tel hman si lo hi a awm a, chu chu chhiar chhuah hi ka duh bawk a. He lehkhabu hi in han hmuang a, inziak ang ni lo deuh lek te pawh awm mai thei. Entirna pakhat chiah, mi pahnih chuan he Shillong a kan awm laia essay inziah siak a, Mizoram Chief Minister chu ni ila tih essay inziah siak a, he pakhatna kha vala emaw tiin a chanchin ziakna hian rawn ti lang a. Van neih thlak takin kha kha essay ziak a pakhatna keimah ngi ka nia, ka chiang em a, thil dang chu correct theih pakhat mah ka nei lo, inziak ang ang kha a dik lo nih pawhin ka edit lo. A spelling dik lo leh punctuation vel chauh ka siam. A bak a dik lo awm anih chuan a ziaktute maw aniang tih hi ka sawi ngam a. Khami pahnih keima keimah nena inzawmna ngei thil ah dik lo pahnih awm avang khan kha erawh kha chu inthlahrung miah lovin ka paih a ni tih kha min hriatpui ang a. Tin, lehkhabu dang ang lo takin he lehkhabua bung zawng zawng hi mimal hming vek a ni. Pakhat atanga 133 na thleng hi mimal hming vekin dah a ni a. He lehkhabu danglam bikna pawh ngai mai la tha nge. A chhan chu ziaktu thenkhatin thupui nei loin in uizia thun ziak mawlh mawlh a, a tawpah hming a awm ringawt a. Khatiang kha engemaw zat awm avangin hming a dah khan min khaikhawm rual ber anga tiin ti hian kan kal tlang pui ta a ni. Tichuan, ka hmang rei tawh lovang. Hetianga lehkhabu meuha chantir tura mi pawimawh bik hi pahnih sawi lan nge nge ngai an awm. Chu chu Upa HCC Lalmalsawma Zasai Patea Keini hi chuan pate hi kan ti mai, pu pate pawh kan ti ngai lo, pate a ni mai. Siaha mi a nia, amah kan hre vek sawi thui a ngai lo. Le Pu Michael C. Lalmuanpuia, ani hi Ramhlun South a awm a nia. Kan hriat theih dan tur chuan Lusai Engineer ah hian an hotu pa a ni. Chu mite pahnih, he mite pahnih hian kan thiante hian midang tel ve ngai lo. A tul zawng zawng chu kan tum vek ang. I duh duh printing press pawh lo dawr la, a man chu kan pe vek ang an ti a, hahdam tlak khawp mai. Tichuan, anni pahnih zarah hian he lehkhabu hi chhiar theihin a lo awm ta a ni tih hi kan hria ang a, an chungah hian lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u. Tichuan a tawpna ber atan he lehkhabu a tel lo hi chhiar chhuah ngai a awm. Amah chu. West Saizaw awm har cabin ami a ni. Khutah chawngte ruamah khuan tunlai tawng chuan voh bik a ni. A hming chu Vi Kungte a ni a, mi tam tak chuan kan hriain ka ring. Kar hmasa lawk khan a nau a duh tak a hmangaih em em lu a sun leh nghal a. Chu chuan he lehkhabu a kawm nih phungte status a kan han hmang a kan han vawrh darh khan enga tinge ka tel ve loh he lehkhabuah hian Lalhming chhuanga chungchangah hian thu ziak tur hi ka ngah lutuk. Khawngaih takin in tlang zar zanah chuan min lo chhiar chhuah sak hram rawh aw ti a. E, ka chhiar chhuak em em ang han ziak rawh ka ti a. Chu chu Zainah hian ka chhiar chhuak zawn a ni. Khu lai chawngte ruamah khuan awmhar cabin a awm a, chumiah chuan voh bik mi pakhat a awm a. Amahin awmhmun sawn thei lo mah se la, ei leh in pawh midang puihna lo chuan thei lo mah se, a khawvel erawh chu a zau em em a. Khu awmhar cabin atang khuan mi tha leh fak tlak nia piang hi a fak hmiah hmiah a, sawisel ngai pawh a sawisel thin tih hi uar deuhin kan sawi duh a. Chu pa tlangval Vi Kungte thuziak chu hei hi a ni. Reverend Lalhmingchhuang zawngte a nung reng fovang tih thupui a rawn hmang a. A ziak ang ang hian kan chhiar ang e. Lalhmingchhuangtu Rev. Lalhmingchhuanga zawngte nen khan la inhmu ngai lo mah ila, social media Facebook leh WhatsApp atangin kan inkawm nasa a, inhmelhriat sa rawngbâwl ho hrep tawh ang maia innel kan ni. Amah hi patlawm ngai tak a ni a, mi hi ang khat vekin a en thin. Kan inhriat hma daihin a lehkhabu ziak te hi ka lo chhiar ve tawh thin a. A thu kalpui dan hi tha ka tiin ka rilrem zawng tak mai a ni a, ka ngaisang thei hle. Ka ngaihsan lehzualna pakhat chu Pastor ang lo taka a chet thin vang a ni. A inhmuam up ren run lem lova, a ngaihdan chu Krista ram rikhamsa pel hauh si lovin huaisen takin a sawi piat piat ngam a, mite chuk rawn a hlawh dawn tih hre mah se a tuang a ti chhah lui tlat a, hei hi kan mi zein an na lai tak pakhat a ni awm e. Tin, amah hi Kohhran bel lo Pastor a ni. Kohhrana bel lova Pathian chauh bel mi a ni. Ani chuan mahni awmna Kohhran fak chiam emaw, pawl dang sawisel vak emaw a ti ve ngai lo. Hei hian a Kohhran mi loh zia a ti chiang hlein ka hria. A Kohhran mi lo tih chu tawngkam mawi lo tak a nih hmel a, mahse Pastor Mingchhuanga chungchang thuah chuan ka hmang hreh lo khawp mai. A mizia sawi hmaih phal rual loh chu a Mizo em em hi a ni. Mizo hnam hi a zahpui lova, a zahpui a ni sia, a zahpui a ni satliah lo. Mi a zahpui lo a ni satliah lo tihna a nia. Mizo thuam inbel chung meuha thusawi duh mi a ni. Midangin ti ve kher lo mahse kei chuan entawn tlak ka ti a. Nationalist dik tak a ni a. Amah hian mi chi hrang hrang a awm ti ila kan tisual tampui lovang. Ni e, a chanchin hi sawi zawh tik kan nei chuang dawn lova mahse a tawp nan chauh hei hi aw. A hnathawh leh a rawngbawlna zawng zawng han ennawn ngai reng tawh tura min kalsan ta vang vang mai awih loh chhunzawm ngai ngam turin a kal thu thin ti thawng tak ka hriat hi ka hnawl fithla zel dawn a ni. Mi bik a nihna hi ka lo hre ve a, hetiang hian ka hre reng tawh ang tiin Vikungtea'n a thlah ve a ni. Hei tunah hianin thusawi kan ngaithla leh anga Pu M. Lalmanzuala a ni hi introduction hran a ngai lova, sorkar hnathawk a nih lai pawn mi rinawm a sawi a ni a, kei pawn hei a thuziak hi ka chhiar fo thin a, chu chu zaninah hian thusawi turin kan sawm anga, chumi hnuah chuan Pu Ruata Sailo pawh kan la nei a tichuan anni pahnih kha kan sawm leh phawt anga an duh angin hun rawn hmang sela tunah hianin Pu Manzuala kha thusawi turin i lo sawm leng u. Savun kawrfual bu a rawn chhuah khan a lar viau a, mahse hming te khan min lem vak lova, ka ngaihsak vak lova, mahse ka nau ka thianpa Ruata Sailo hian tha ti em a, a lo chhiar ve rawh tia min rawn pe tawp mai a. Kan chhiar takah kha chuanin A tha kha ka ti em em mai a. Ni khat thil thu khan ka chhiar chhuak nghal mai a. Mizoram dinhmun sarkar ah pawh kohhran ah pawh tha lawih awm lo tia ka lo sawi bawrh bawrh thin tun kum 20 chhung vela ka lo sawi thin a kha. Kan nihna te, a chhan te ka lo sawi aia fiah leh chiang zawk vek mai khanin a rawn sawi ta si a. Tha ka tih, sawi chhawn atana tul ka tih ang chi underline a ka tih kha ka underline loh ai khan a tam fe zawk nghe nghe a ni. Chuvang chuan a hei zawng Mizoram siam that nan mi Mizo te kan kan harh chhuah nan mi tam berin chhiarin hria sela tiin Facebook ah khanin a soft copy te kan an nei nghal mai bawk a. A bung khat atang khan a tawp thleng rak khanin ka serialize a, a bung tinah khan keimah ngaihdan eng emaw comment te kha ka pe zel bawk a, a chu bakah a tha ka ti em avanga darh zau tura ka duh avang khan a chhuahtu Pi Kimi nen kan lo inhmelhriat tha bawk a, copy za zet ka la a hnen atang khan chungte pawh chu ka hralh chhuak vek a, a ti ti nan ber khan kan hmang kan hmang a. Khatianga Facebook a kan chhuah lai khanin a soft copy ka thianpa LK Vawmdeli awm ka zuk pe a, ani khan tha lo ti em em mai bawk a, rang deuh mai khan a tuk la la khan a ngaihdan min rawn hrilh a, hei ka la dah tha kan chhiar nghe nghe anga. Lalming chhuanga zawng te lehkhabu buatsaih savun kawr fual ka chhiar ka chhial nghar char char a. Mizoram leh a lumtute hmel hmang fiah taka thlirna leh a natna tuam damna tura savun kawr fual a mamawh thu chiang taka bihna a lo ni a. Mahse he lehkhabu thlirna thu hi ziak ka tum lova, ka chhiar laia mi fan dan leh Ka ngaihtuahna thil lo lang a then chauh han tui hnih ve hlek ka tum a ni. Savun kawrfual hi review chi pawh niin ka hre lo. Sentence tinin thu a keng a, bih chian a ngai. Chhiar a, dawn khawl a, a nun a nunpui chi a ni. Kan hmel mang, kan hmel hmang chhiatna leh rap awmna lai phei hi chauh hi chu hnam dangin an chhiar palang tih ka hlau hluah hluah. Horror movie en ang deuhin lungphu tha lo tan phei chuan chhiar chhiar chi lo mai thei. Khawvela thil mak ropui ber let tama mak chu sorkar record a Mizoram mi hausa te ram ngah zia leh zau zia a lo ni. Hetiang hian a sawi, Land holding zawng zawng belhkhawm phei chu Square kilometre tluk leh ding awm 453 a ni e ti a, Mizoram zau zawng dik tak aia a zau zawkna chu chutiang vel chu a ni a, Asia khawmualpui ai pawhin a let sawm velin a zau tihna a nih chu a rapthlak hle. Leilung awm chhunga chinfel theih ni tak ang maw? Hemi thu ka chhiar laia ka ngaihtuahna mit a lo lang chu kan tleirawl lai mitdel Pu Lama hlapui hlaphuah hlapui phuah Lalber te Lalber kan zir tuma chhinchhiahna chu a phelh hun chuan dar chanve lai van a reh a tih kan pel chiah ah ngawi thiap a kan din lai kha a ni. Chutiangin Kan huamhapna in chin lem a nei lo tih kan hriatin mak tiin awm ka dawm a, tualte vanglaia fiamthu let sang tam tak pawh khum daih khawpa kan lo chet dan ka han hriat hian ka mit sulh mai a ni. Ngaihtuahna lo lang leh chu Zawlnei Isaia te, Jeremia te leh Zawlnei hrang hrang mihring sualna avanga ram leh hnam Tluchhe tur leh tluchhe mek tung ding tura Pathian mitirhte kha an ni. Roreltute leh thil tha lo tih ching mite huat leh tih nawmnat an tuar nasa a, mahse eng ang dodalna hnuaiah pawh an sawi tura Pathian pek thu chu huaisen takin lu chhum ban chhum huamin an tlang aupui ngam a, an thih hnu pawhin thu an sawi reng. Eng emaw chen hnuah Pathianin zawl neia a hman te chu Huaisen taka thudik leh thutak tlangaupuitute hi an ni. Savun kawrfual buatsaihtu pi pawh hi a ni chiang tih a thuziak chhiar chhiar hian hai rual a ni lo. Ka ngaihtuahna lo lut leh chu Zoram khawvel dung leh vangah khawtin vengtin chhungkaw tinin awmni khamin chawhngeiin he lehkhabu i chhiar leh chhiar leh dawn khawl dawn khawlin mahni nun theuh inbih chiang ila intuam hlawm nan savun kawrfual hi hmang ila Sikh sawina tinrenga khat kan ram, sorkar, khawtlang, chhungkua leh mimal nunah damna a thleng ngei ang tih chu a ni. Hetiang lehkhabu chen fak awm hi Zoram khawvelah a chhuak zen zen lo. Kum 120 chuang kan ram leh kan Mizona Kristian pui pui lova kan Kristian san avanga a sawh khawk tuara kan rumna laka ta chhanchhuahna kut pawimawh A nih dawn avangin kan lo hmaih palh ta hlauh dah ange, a ti a ni. A, hetiang khawpa, hetiang khawpa a niin a, Mizo zinga kan thu leh hla lama kan mi chhuan vawr ina hetiang a rawn tih hi chuan han sawi zawm leh duah tur pawh awm lo tluk hianin a lang a, amaherawh chu sawi tur chu tam khawp mai a. Kei chuan Mizoram hi tuna kan kalphungah hi chuanin kan sorkar te kan kohhran te kalphung reng reng hi dik a lawi hi a awm lo va. A chhan chu corruption kai rual state pachhe ber, corruption kai rual na ber, natna ṭihbai awm pui puina bawm nasat ber kan ni reng ringawt mai a. Chutianga kan awm chhan chu kan sorkar te hian an tih tur ti lova, an tih loh tur an tih vang a nia. Kan kohhran te pawhin Kristian kan ni kan inti a, Lal Isua zuitute kan ni kan inti a, mahse Lal Isua chuan eng nge sawi? Ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a, a thute chu eng nge? In hmangaih tawn theuh rawh u, rethei te phur rit phurh pui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, dawh thei rawh u, tuar chhel rawh u, thil siam dang zawng zawng te nen inrem takin awm rawh u tih a ni a. Heng Lal Isua zirtirna pawimawh Ama ka tang ngeia Lalpa tawngtaina min zirtir tlang chunga thusawi tehkhin thu 30 min hrilh te atanga kan hriat te hi kan Kohhran in hruai kaih hruaina hian hmuh tur a lawi a awm lo va. Hetiang tih hi a harsat em avangin kan peih lo va, chuvang chuan pumpelh kan zawng a. Kan Mizo zia ina A mil zawng, zai thup thup, lam mup mup, thusawi vak vak, au vak vak lamah hian kan inhmang ral raih hi a ni ringawt mai a, kan biakin inkhawm dan te reng reng hi. Chuvang chuan tuna kan awm danah hi chuan politics ah pawh thisen chhuah chu tel lo se revolution kan mamawh a ni. Kohhranah pawh, sakhuaah pawh Martin Luthera huna Reformation aia chhah zawka Reformation hranpa kan neih hi a ngai a ni tih te hi ka sawi thin dan a nia. Chuvang chuanin he savun kawrfual bu ah hianin chiang deuh deuh maiin hetiang thu hi a rawn ziak a, a bu a mi ngei hi han chhiar nghe nghe ila a inhmeiin ka hria. Kristianna leh politics tih kawngah te hianin politics ah sakhuana kan pu lut tur a ni lova, kohhran kan pu lut tur a ni hek lo. Kristianna kan pu lut zawk tur a ni. Chu chu enge a awmzia? Isua Krista ringtu kan nihna leh amah zuitu, a zirtirna ang zela nung kan nihna hi Kristian kan nihna chu a ni a. Chu chu kohhranah chauh ni lovin Kan nun ram zawng zawngah kan hman tur a nih avangin politics ah pawh kan hmang tur a ni tihna a ni. Kan Zoramah hian politics khelhna hmanrua atan kohhran pawl chakna hman te a awm a ni. Pathian duh loh zawng tak a nih bakah hun rawn inher zelah ram hruaitu tha thlanna dal theitu ram thanmawh bawk a tling thei ang. Kohhran pawl lian deuh ten sorkara thuneihna kan vilik theihna remchang a siam thei bawk a siam mek tawh nghe nghe ni e. Chu chuan hleihneihna leh inrem lohna a siam dawn a ni. Party thila Pathian hming lam zut te, Pathian fakna hla sa a han zaikhawm vel te pawh kan ching niin a lang a. Pathian hming lam leh Pathian thusawi te, Pathian fakna hla sak hrim hrim te chu thil tha tak a nih laiin Politic khelhna hmanrua maia kan hmang a nih erawh chuan Pathian zah lohna lian tak a tling ngei ang. Kristianna kan hman dan tura Pathian ruat nen a inkalh hle dawn a ni. A thupui, Ka thupui chu Pathian kan bia a, marawh chu Pathian kan bia kan tihna lamah khan Pathian aiin kan biakna hmanrua hi kan dah lal zawk a, kan ngai pawimawh zawk ta thin a, chu chu a pawi a ni. Chumi a sawifiahna em em chu chutiang thila kan ngaih pawimawh ber biakin a inkhawm hi hetiang hian a ziak a ni. Mi tam tak chuan biakin hi Pathian zelah kan hmang a, chutah chuan sualna nei lo Pathian chu kan tan tir a, a chang changin kan va kan thin a, a kan taima deuh te chuan ti tha kan inti ve hle thin. Thenkhat phei chuan Pathian kan va kan a ni tih tak ngial la pawh chu kan ngaihtuah chuang hlei lo va, tum nei mumal lovin kan va inkhawm ringawt thin. Inkhawm chu eng ang takin nge kan sawt pui a, inkhawm ban hnuah engtin nge kan awm zui thin tih lam ai chuan inkhawm ngun hrim hrim kha kan ngaihthat pui ve em em thin a ni. Kan va inkhawm pawh chuan a Pathian bera pawh chu ngaihsak em em chuang lovin kan va awm tling tla ve a, ban a hun chuan kan bang ve leh mai thin a, Biakina khawhar taka kan tantir inkhawm ban ruala kan hawsan leh thin Pathian chu kan va kawm tak tak a zing pawh chu a ni hek lo. Biakin atanga min rawn zui chhuah ve a, kan thil tihna hrang hranga a rawn inrawlh phei chu kan hlau hle thin a, kan dam loh chang leh mamawh eng emaw riau kan neih chang erawh chuan kan lam ve chul thin a ti a ni. Pathian thu te hi kan hre em em mai Mizo hian Bible eng emaw zat ziak ziaka chhiar chhuak a ziak chhuak te pawh hi an awm tawh a ni. Eh, hemi hetiang thu kan sawina lamah hianin kan sakhuana Pathian thu kan awi kan tihna leh kan nun kan nun kan mihring nun tak taka inpersan zia hi a rawn lang chhuak zel bawk a. Hemi chung thuah hianin kan Pathian rawngbawltu kan Kohhran upa te ber pawh hi an bang bik lo a ni tih hi a rawn lang zauh zauh thin a. Hetah hianin Shillong-a pastor pakhat pension tawh Mizorama awmhmun khuar duh kha A pension pawisa te hmangin a fapa khan in hmun lei tur a rawn zawng a. Le e in hmun nei rau rau zingah chuan Kohhran upa kha an han biakna lamah khan a lo awm ve a, Kohhran upa hi zawng a rinawm ange ani ram hi lei ang an ti a. An ram chuan Kohhran upa pakhat ram chuan an lei ta. He ram an leina hi Kohhran upa a ni a, Revenue Department lama officer a ni bawk a. Hetianga LSC tam tak nei thei mahni ram hralh nawn hralh nawn duh khawpa tenawm te pawh hi kan kan kat nuk a ni dawn awm a ni awm e. He pa hi Kohhran lamah chuan mi tangkai tak pawh a ni mai thei, mahse a Kristianna kha chu Kohhran thilah a ni ber a, a sorkar hnathawhna department lam daih daih kha chu a Kristianna khan a thleng pha lo. A chhan chu a ram an an lei khanin LAC kha an hming thlak turin Revenue Office an va kal a, a LAC pass ang kha midang paruk in an lo nei ve a, khami thubuai sawi felna tur atan kha chuan hun a tam lutuk dawn lei lo tluk an ni an pawisa khan chan vek ta tluk a nih chu. Chumi hnuah chuanin Prism in RTI hmanga an hai chhuah atanga Mizoram pumpui ram ram buaia kan siam dan tarlan a ni a, chu chu nichina Pu LK Vawmana a rawn sawi tawh tho kha nia kan sawi nawn lo mai anga khami Asia khawmualpui let sawma pawh ling lo ram LSC Periodic pata kan an nei dan te chu a rap hian rap thlak lutuka. Hemi khami khami thu ka hriat ve le khan khati lai revenue minister ko han upa ni bok kha open letter ka thon nge nge a. Hei nang tal chu ani ching fel thei lo mi ka tia chin fel chu soi lo kha ka le kha po kha a chan po min chang reng reng lova an buai pa ngai nan la buai ta nak nak zel chu ni hi. Tin heng ba ka hian kan sum don na kan sum don na la hlep u chuak taka thin tama kan lo chang zo ta a. Buk king lova thil khal a hluarin pol dal thei thei kan pol dala tham then thei thei kan tham then mai bok ni na lang. Hemi chung thua hianin arham an ti ching pen dan chiang takin a ron soya veng pakhata a bu khan lo thap lui lui meng ti je nge tia a an ni na takan an siam soi an an hriat chuanin arham bu fai bu tui ber oma kan ngai hi a bag ruak akil na te nen lam khan an da thap maya khata khan ration bu fai a than an thap fai nok noka kha kha arham bom ruaka khanin anan thunan kil thapa arham bu fai ang khan arham bu fai man khan an ral ta thina chu chu ko ran me se sum tuak nan an mang ti te alo ni ta zel zo ka ni chu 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 hetiang hianin a ron soi zoma ni ma sela hei hi in bum na thil ten om tak ani nangot ain amak lai ber zok chu hetiang ti ching te hian in bum na thil sual bol hlo tak an ti awanga aruk te ti po ni lova wala taka an ti mia mia mai le a mu tu le zo tu te ne na po zep ti tet lova thil pa ngai sai an soi mia mia mai hi ni chumi na chiang taka en tir chu corruption hi ngaya kan nei to a mak ti na emo huat na emo za thak ti na emo man chua hlau na emo po kan nei lem to lo ani hi ti ani kan rama corruption atlang nel to zia en tir chiang hle ani ti ta ni chu tin hemi ba ka hian corruption awang hian sumom ang ang po mi pui ta na tangkai lovin aluang ral na sa em ema India ram economy chak tak thazar nuaya kan om awangin sum mi chu engemaw ti ti engemaw ti ti na om zelang dot ne na cho polin statistic enrollment le list ilo kan siam zelanga parliament secretariat vela a khoi tu poimo te ne na tham na pe pa zelin detail project report thro pui pui po kan siam zelanga sum chu om zel mayang heng te chu kan mel khiat via wani ni tu na po hian ko ran pon la mai ro chuan kan thalo hle ti alo lang ta wa wara achunga kan soi tak zong zong le kan soi sen lo thil mak le poi tak taka in mam noi thin te ngei khi Christian vek ko ran nung taka loi kan ni si a kan Christian dana hian thil fel lo thuk tak a omani hei hian chiang taka atar lan chu kan Christian ne hian biak in chung le ko ran program bak a huap me ulo ani ti hi ani kan Christian ne hian kan ram ro rel na kan politics a thleng phak lova kan contract na a thleng phak lova kan sarkar pisa a thleng phak lova kan bazar a thleng phak lova kan tual lai nun thleng phak hek lo kut na thok mi te zinga po kan ei zon na kan lo lam na te hi Christian na ne na a in zom na em em po kan khelova in fiam na lama te po hian miram ti dan TV tanga kan mu theya tanga kan en ton ve tak then khat ti lo chu Christian na ne na in zom lo zel in rei tak kan local pui to ani ani le eng lai tak chu nge kan ti suala eng tin che nge kan Christian na chu a local sual tin in zo tai la a chan na toy te chu Kan nihna, kan Mizona leh kan ram kan Kristian pui lova kan Kristian san daih kha a ni. Chuan kan Mizona leh kan ram leh hnam kan Kristian san daih avangin kan Mizona hi a Kristian ve lova kan ram leh hnam lah hnuchhawn ramah kan siam a, hnuchhawn ram na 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 chu tuman duat taka enkawl tlakah ngai hek lo i han hawi vel ila kan ram hian hmangaihtu a nei lo tih hi a hriat ngawih ngawih ta mai a ni. Hemi thu hi han sawi belh zeuh duh ka nei a, sap pakhat lo zin chawlhkar hnih chhung lai chama lunglei champhai vel te pawh han zin kual khan kan nun dan kan awm dan an hmu an en khanin Mizo te hi mikhual cham rei tum vak lo in ang riau mai in in ram in kawl dan hi a ti a, chu chuan thu tam tak a sawiin ka hria a ni kei chuan. Chuan tuna kan han sawi tak kan Mizona kalsana hnam dang tih dan entawna kan Kristianna hian kan Kristianna bakah kan Mizo nun hrim hrim pawh hi a ti a ti ho zoin a ti mawl zo va. Chutiang thila he lehkhabua sentence hnih khat te te a ziak ho te pawh hi han chhiar chhuak ta ila. Kan culture thil kan luhpui, kan culture thila kan luhpui theih lohna ah chuan kan nihna ah kan luhpui theih, kan luhpui thei si lo a. Kan nihna ber kan luhpui theih lohna hmun nih loh anga lan a tul tlatna hmunah chuan kan mikhual lo thei lo. Mizo hla leh hla thu mawi zawng zawng chu Kristianna chuan a hnawl vek a, sak khap tlat a ni. Kan pi leh pute kha che lo leh chang lova ngir taka ding chunga zai thin hnam an ni lo. Lai king thlasik tuar ang maia khawng arin che lo chang lovin kan zai ta ngawt ngawt mai a ni, a ti a ni. A tawpna a sawi hi eng nge kan tih dan kan tih tur a tihah hianin a tawpna lai hi kan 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 ti tawp tawh mai ang a chuti chu. Heng kan insiam thatna tur kan mamawh zawng zawngah hianin tih tur tam tak kan nei a, amaherawh chu chu a rei tawh lovang. Mipuiin kan kan vei tak tak chuan a lo thleng mai ang. A thlen tir theitu chu Pathian leh mipui kan ni a, Pathian chuan a duhsa reng a, keimahni a innghat lian hle a ni. Kan veng, kan khua, kan party, kan kohhran, kan pawl tih te te aia kan ram tan leh Pathian ram tana thil tha Kan thlan tak tak hunah a lo thleng ang. Haw u, thalai te u, lo ding chhuak ula, Zoram khawvar hun nghaka thu ringawt lovin kan tawngtaina mittui leh kan thawhrimna thlan tui ngeiin Zoram nuam i siam ang u. Lalpa kan ram tidam leh rawh tiin savun kawrfual bu kha a ti tawp a ni. Hemi chung thuah hian chu kan sawi tawh ang khan Savun kawrfual bu a Pu Lalhming chhuangana a ziak zawng zawng kha kan nihna dik tak kan bansan ngai te deuh vek an ni a tih dan dang kan tih tulna vek an ni. Amaherawh chu khatiang thu dik tu mai kan kohhran hruaitute pawhin hnialna an nei lo aniang chu tumah sawisel zawng a rawn au chhuak pakhat mah an awm lo a. MAL in Book of the Year a puan mek meuh hnu kum hnih kum thum hnuah pawh kan tih dan dik loh kan tih Lalming chhuangan a ziak zawng zawng kha kan biakin inkhawm dan te, kan pianthar dan te, kan inkhawmpui dan te, kan sum a chilh dan te zawng zawng hi tih danglam pakhat mah kan la nei si lo hi a mang an thlak lai leh mak ka tih chu a ni. Chuvang chuan nichina kan thiante pawhin an sawi tawh ang khan He Lal Savun kawrfual thuchah pawimawh tak mai kan ram siam thatna atana tul em em leh pawimawh em em hi a bu a rawn chhuah a, khati khawpa kan kan tuipui kha a reh leh tan ta emaw kan tih laia vanduai thlak taka Pu Lalmingchhuanga an thi ta hi a thih hun hi a hun taka thi a ni te pawh kan ti thei ang chu. Hemi hian. Min rawn ti harh leh se Mizo mipuite hi insiam that nan he Lalmingchhuanga thuchah hi hmang ila chu chu kan tan malsawmna a nih ka beisei a, chung chu ka rawn sawi ve nia ka lawm e. Nie, Pu Lalhmingchhuanga nen hian engtin nge kan lo intawn tih hi point hnih khat lekin kan sawi ang a, a thu leh hla leh social media kaltlangin kan inhria a, chuan a hring hranin vawi hnih ka inhmu tawh a, mumang lamah chiang lutukin vawi khat ka hmu tawh bawk a ni. Chuan a lehkha ziak ka vun kawr fual social media a tanga ka lo hmuh leh amah nena kan interaction na atanga tam tak ka lo a thu leh hla atanga ka lo dawnsawn a hianin a ka dam chhung mai ni lo a piah lam ram hi min kawh tak tak a chu chu a a rau thla kan in hmuhna kan ti dawn nge thu leh hla social media thu a kan in hmuhna chu duh tawk mai la chuan thing hran na kan in hmu ti chu voi hnih ka in hmu tawh a chaw kan ei dun ve ve a a voi hnih na chu a puman zuala khanin a savun kawr fual book of the year kha a lawm sak a dinner kan nei ta a chumi hmunah chuan nia darkar li zet kan inkawm a darkar li ah chuan chuan a kan ti ti pawh tui khawp mai a a tawpna kan han dinner resolution ka ti mai a ama savut kawr fual zia kha kan discuss kha ni deuh ber a chami ah kha chuanin a tawpa kan han thutlukna i ti mai ang kan dinner resolution ka ti ve mai a chutah chuanin hianin ama thuziak thova kha kan dah chhuak a chu chu kan a kan in kelna kan nei lo ni chu chu Mizo te hi kan in siam that loh phei chuan kan hma bak hian kan hma bakah hian thim thuah tam leh zual kan lut dawn tih hi zawl nei kher lo pawhin sawi theih niin kan hmu kan ti ta a. Chhan chin khan a zawl nei te kha a rawn ti deuh thuak thuak a kan Puzava khan chuvang chuan zawl nei thim thuah hnih chang ni lo thuah tam takah hian kan lut zawk dawn ni tih kha a rawn ziak a ziakah pawh khan a awm a ni. Chuan vawi khat ka inhmuh lehna chu ka mumangah a ni ta a ni. A thih hnu kar hnih vel kha ding ka hria. Mumangah ka inhmu a, ka bedroom ah khuan a lo mu ve a. Chuan zing kha kan tho a, ani pawh kha a lo tho ve dawn chiah a. Tah chuanin ka hmuh chian em em mai chu kawr ban bul a ha a, tuna ka kawr rawng chiah hi maw kei hi chu hei a ban a tlawn a, hemi rawng hi a ha a, bathroom ah a lut a ni. Bathroom a lut kha kei pawh ka tho ve mai a, chutah inleng tur an awm avangin sitting room lamah ka chho a, sitting room kawngka kan hawng kha tuna ka thutna ah hianin chumi kawr ha chuan lo thu leh et mai a, chuvang chuan kei pawh kha kha enge ni aw ka tia chuan an meeting a chu a rei em a sawi vek lo ila chuvang chuan khata khami atang khanin lockdown te lo ni bawk nen tuna ka thutna ah hian ka mumanga thu ka lo hmuhna ah hian ka thu tar zer ta heta tang hianin a khawvel mi thian te pawh ka kawm che em ani ti kha kan sawi duh ani chuan social media a rawn in update hnu hnun deuh ber covid hi ka vei ve nge ni hei ka in test a kan negative zel mai sia a ti a a negative a a a symptom lah chu ka nei sia tih pawh ka lo follow zel a tikhanin social media hianin message vel te pawh messenger hmang pawhin kan in thawn thin a a chang chuanin post comment ah te pawh kan sawi kan sawi thin a kei pawn ka chutia a thih kha ka ring lo hrim hrim a a rawn dam leh hunah chuan testimony a va ropui dawn em kha ka lo nghak char char mai ni khami kha ka beisei lai khan tikhan zanah kan mu a a tha e a ti vang khanin tuk zingah khanin khatia a boral kha ka ring lo reng reng a kan tho a boral ni tih Pu Manzuala min rawn hrilh thut atang khanin ehe enge ni ta le ka tia tunge tlang au a hi au ta ang ka ti ta ni kha kha ka rilru a rawn lang hmasa ber a ni a ka ham haih ang reng a chuan kan ngaihtuah chhuak a social media kan en lo na hnu kan en a kan in chet na vel te pawh kha eng emaw eng eng emaw hi kei pawh hian ka hrilh ve tho a hetiang hetiang hi ni ente kan tiang tia kha tikhat ka message thawn a chu han sawi chhuah chi phei chu ni lo a a lo chhiar a. A rawn comment na chuan a a ngaihna pawh ka hre tawh lo kei pawh kan nu hnenah chuan Chief Minister ka ni ngai ni ka ti tawp mai tih khan min rawn a rawn comment a pi ma dawng khan lo hre mai thei a chung te chu ni a amah hi a down to earth tawp mai a Cement Mistiri Association tih group ah te pawh khan a lo awm ve a khatah te khanin thu a lo post a savun kawr fual a hmanhmawh thlak tawh a tih kha savun kawr fual hmanhmawh thlak a kha engineer ho te pawh hi inmuang lutuk min ti ni ber hian ka hria a khatah khanin engineering ni awm tak ni awm tak te a ni chiah zawk a vai ho in a rot an dah dan phan dan dik lo te khang kha Mizo tawng thiam kan tih kha a sawi fiah lutuk a fiah deuh lo sawi hi ka va hmu a e khai ani phei chuanin School of Common Sense tih kha a lo a thupuiah khan a lo hmang nghe nghe a tih khanin a a va comment a civil engineering is nothing but common sense and it application ka va ti a kha kha khang ta chu ka in chet thui fiam a Pathian thu te pawh hi common sense in nia application hi sin a pawimawh ber reng ni tih te khan an tia kan in fiam bawrh bawrh thin a ni chuan kha kha a thupui pahnihna ni ta sela nitinah khan rawn sawi tawh sakhuana leh Kristianna a sawi kha ka sawi ang ka tia mahse kha chu a rawn sawi fiah tawh en lo a chuan zanina kan lehkhabu a hriat rengna lehkhabu kan han release a tlem te tal han ti rik loh chu a dik dawnin ka hre lo a hei hemi hi kan en a keipawn nimin ah nimin leh nimin vel khanin ka chhiar a kan en tar tar a khani chinah pu a review tu khan a rawn review fel riau a a keipawn ka rilru a rawn lut ta chu helai review vak pawh ni lovin thenkhatna thenhnihna thenthumna thenlina a rawn ti a kha kha thenkhatna kha chu ama close friend deuh te leh a chhungte tena an rawn sawi a chanchin an tihna kha ania a tha lutuk a a chanchin hrelo ta phei chuan a chanchin a naupang lai chanchin te kan lo hria a tha a ta kha a hemi lehkhabu hi tehkhin tih phei chu ni chuan lo a kan bible nei hian kan tehkhin deuh nih chu thuthlung hlui leh thuthlung thar tiang deuh khan chuan a thenkhatna kha thuthlung hluiah kan dah deuh a hming chhuanga chanchin kan hria a ka tiang deuh khan Juda te chanchin ang deuh te pawh chuan a then hnihna kha amah pawh hre reng reng lo social media kal tlanga hre ho a thu leh hla ama nun leh a thu leh hla ina a hneh ho rawn ziahna kha then hnihna a ni ta ni kha kha thuthlung tharah pawh chuan ni ta sela thuthlung thar rah rau rau pawh Mathaia Marka Luka Johana kan ti deuh tak hi a ni chu a nun khan thu sawi a mi pawh a hre lo pawh khanin tikhan pu pu hming chhuanga nun leh thu ina a thu sawi kha an lo chiang em ma ka ti ta chuan a then thumna ve leh thung kha kal zo chu tela a then thumna ve thung kha chu kan pastor te leh kan missionary te khan ni ta a kha kha chu kan bible ai chuan tirko te thil ti leh lehkha thawn ho vel pawl a lehkha thawn ti vel chu ko ko lehkha thawn ang vel kha lo ni e kan ti leh a chuan a then lina cham hla ril lutuk zuk chhiar mai ah pawh hriat fiah hlei thei lo te kha enge ni aw kan tia kan ngaihtuah a hi pawh hi thupuan bu ani dawn hi thupuan pawh ril lutuk kan hre thiam lo a mahse a pawimawh si a tiang deuh khanin cham hla te pawh kha then lina pawh kha thupuan ah kan dah ve le te kha tiang deuh khanin kan review ve zawk ani chu hemi kan lehkhabu hi chuan amah nena kan in hriatna ber zawk a savun kawr fual kha ka review vak lo nga mahse savun kawr fual ina ka nuna khawih dan kha kha rawn sawi zawk a duh a tichin kha pu Manzuala khan a sawi a nia ka nuna khawih a pu Manzuala pawh hian ti se chuan amah pawh hi tiang tho hi ni au ni ka tia ka pe a savun kawr fual te savun kawr fual te chu a chu tiang te chu a hming khan a lem lo ni maw chhiar pawh kha peih vak lo mahse ka pe lui ve tlat ni lo chhiar ram tak tia a chhiar ta kha a rawn sawi ta kha chutiang tawk chuan lehkhabu pakhat hi ka pe a a la chhiar lo a chu chu hei hi ni ve thung a a ngaihsan loh bawk in chhiar thei emaw Zoram dinhmun leh Zoram hun tawn tur Saikhuma hnena Pathian thupuan chhuah tih hi a la chhiar miah lo a hei pei ka pe tawp a mahse zaina kan sawi duah chu savun kawr fual leh hei hi chhul khat chhuak kan ni ka ti du ni maw in lo chhiar tem ka hre lo a zawl nei Saikhuma hnena Pathian thu puan chhuah zawl nei Saikhuma in in larna ni lo a Pathian thu puan chhuah ni maw kha kha kan lo kan hriat a ngai a kan thiam pa in a than te han buaipui a a mi ruh ro te buaipui mai mai te an ni lo a hnena Pathian in a thu dah khan ka buaipui a ti ta chuan Savun kawrfual ah phei chu ti chiah chuan hei pu hming thuang ir awm vek hi a nih thei ka ring lo hrim hrim mai ni tawh a kei pawn. Eng emaw awm a nih ni chinah a zawl nei tih hial kha a rawn ti a, kei pawn kha ka rawn sawi tum vek a nia. Zawl a zawl a nei ni, amah pu hming chhuanga ai chuan khami a zawl tu kha kan ngai ropui dawn lo mi tih kha amah pu hming chhuang hetianga Pathianin a thu tuan chhuah nana a rawn hman mihringa chu kan ngaisang lo thei lo. Mahse a malsawmna ai chuan malsawmtu a kha kan en lo zawk dawn lo mi tih kha ka rawn sawi duh a. Chuan ai mi te pahnih chu tawi tein da kha hun hun a tam lo a kan kan review zawk anga savun kawr fual ah hianin chapter 1 ah kan ram a dam lo a ti a a last ah Zorama hian khua var thei dawn em a rawn ti leh ta ni aw khatiang chiah chiah khan Zawlei Sangkhuma hianin a rawn sawi ve ta ni a rawn sawi chu helai te hi kan chhiar anga Zoram sualna hi a nasat tawh em avang leh ramin Pathian a helsana a tluksan tawh avangin Pathianin kan ram a hawisan anga kan ram leh Pathian inkar chu sakeiin mihring a seh ang hi a ni ang a ti ta. Hetiang chiah kha Pu Hmingchhuanga pawh hian kan ram a dam lo a tia, kan ram dam lohna zawng zawng kha a rawn analyse ta a, kha nen khan a inhnial tuk a ni. Chuan a chapter 2 ah hianin kan kal leh nga a rawn tih leh chu Pu Saikhuma hnena Pathian puan chhuah hian a rawn ti leh ta a. Kohhran te hi Pathian thlarau hruaina tel lova an kal chuan ram chhiatna leh tlukna ah mawh an phur ang a ti a ni. Pu Manzuala rawn sawi chiah kha. Thawhlawm thawh te Kohhran pawl anga kal dual dual hian ram a siam tha pha lovang a ti ta a ni. Hemi ah hian mi lehkhabu ah hian savun kawr fual ah bawk hian kha kha a rawn ziak leh chapter 2 ah khan Kristian na huang chhung leh pawn lam tih te kha tiang kha Pu Manzuala'n a rawn sawi vek tawh kha i sawi vek tawh lo mai la kha kha ani hianin ani mithiam ni bawk theology lam a en lo bawk khanin a rawn enhance kan ti dawn nge a rawn analyse char char a chuvang chuanin hei thukhat vuain an ni tih kha ka rawn sawi duhna a ni ta a chuan Saikhuma chuanin pathumna chuan ringtu nung an vang hle ang a ti a ni ringtu nung maw ringtu an vang hle ang ti lova ringtu nung an vang hle ang a ti ta ni chu chu savun perfual bawk hian tinge rawn sawi ve leh kung lian ah khan kan chhiar leh mai anga kan Christian ni hian kan ram rorelna kan politics a thleng phak lova kan contract hna a thleng phak lova kan sarkar pisa a thleng phak lo tih ni chuna Pu Manzuala rawn sawi zawng zawng kha ni ta ni ringtu nung an van avangin tang kha thleng phak lo ta ni chu taka chu rawn sawi ve leh ta chiah mai a chuan en lo bawk hianin he lehkhabu bawk hianin tun hi nui hun a ni lo va hlim hun a ni hek lo a rawn ti leh ta a chuan savun kawr fual bawk hian entinge a rawn sawi ve leh savun kawr fual leh YMA a rawn ti a maw kha muai to YMA ang khan a rawn kal chho ta che kha chu a bu ah kan hmu mai anga chuan a pakhat leh na chuan a zual zawpui vai len hlo a rawn ti leh ta ni tikhanin a nui hun a ni lo hlim kan han tum pawn a theih loh reng reng a ni ta a chuan kha duh tawh leh tai la a panga na ah chuan Pu Saikhuma chuan het hian a ti leh a Zoram sualna hi a nasat tawh em avangin Pathian thinurna kan tawng tawh dawn a chuvangin Pathianin kan ram hi a thian fai dawn a ni tu man kan pumpelh dawn lo pumpelh tuma biruk emaw tlanbo tum emaw awm mah se hri in emaw a um zui anga an ti tho tho ang a ti ta. Savun kawr fual khan engtin nge a lo sawi ve ka ti leh dawn ta ni. Chuan savun kawr fual chuan heti hian a ti ve leh thung a, heng zawng zawng ngaihtuah hian thim thuah hnih mai pawh ni lo, thim thuah tam zawk hian min tuam vel ta em ni kan ti a, kan insiam that loh phei chuan kan hma bakah hian thim thuah tam leh zual kan lut dawn tih hi chawl nei ni kher lo pawhin sawi theih niin kan hmu ta a ni tih kha a rawn ziak ve leh thlap in a nih pawn maw? A kha chuan pakhat leh a tawpna chuan Pu Saikhup chuan ti hian ti ta a, nimahsela Pathianin Zofate hi a hmangaih em em si a, a hmangaihna in min tung ding leh dawn a, khawvel hriatah min pho lang dawn a ni. Zoram khawvar lei zai awn kha kha a rawn ti ta a, chutiang chiah bawkin hetah saphun kawrfual ah hian Zoram Zoramah hian khua var dawn em tih kha a rawn challenge ta a, nge khua lo var ang tih kan kohhran kan kan. Kan pawl maw kan party te te kan ti a, Pu Manzuala rawn chhiar chhuak vek tawh a, khatiang kha ti lovin kan thawhrimna thlantui leh kan tawngtaina mittui hmang hian Zoramah hian khua la var thei ni tih kha a bu chhungah pawh hian kan Mizo sial zia kha a rawn ziak teuh a ni. Chung chu ka sawi vek lo ang a, chuan pakhat leh chu a tawpna kan belh duh leh pakhat chu tunah savun kawr fual chu hetian min hmu chhuah ta a, savun kawr fual hi nghet taka kan hak loh chuan Mizo te buanpui hei a rawn ti leh chiah ta a, Pu Hmingchhuanga chuanin a physically min buanpui tawh dawn lo va, a savun kawr fual hmang hian min buanpui dawn a ni tih hi zawl nei ni ve lem lo mai la, a kha ka ngaihdan chiah a ni ta a, chuvang chuanin savun kawr fual hi kan thlahthlam thei lo a ni. Pu Manzuala kha kan sawi zak ang a, ama autobiography ah khan nghet taka ding zelin tih a ziak a. Savun kawr fual nghet taka ha chungin kan buanpui, Mizo buanpui te kan buan tur a ni tih kha kan sawi ve duh a. Chuan pakhat leh chuan hei kan hria a, Pu Saikhuman chhim lam hi kawtchhuah a ni dawn a ti a, kawtchhuah chu a ni dawn chiang atanga kum hnih vel ai chuanin kawtchhuah hi chu nih ngei hmel a. Khami kawtchhuah lo ni ta sela, savun kawr fual nghet taka kan lo ha loh chuan min chim ral dawn, boral tur nge kan nih ding chhuak tur tih hi kan ngaihtuah tak i ngai a, a kohhran ang a ni maw, a sorkar ang emaw nih pawn tiang mai mai dan thu la kal a, a dik lo deuh a kan kal hi chuan kan boral ngei ngei dawn maw, revolution kan ngai ni tih ang deuh khan kha kha a ni ta a, chuvang chuanin Savun kawl fuar nghet taka ha chungin kan buan pui te kan buan a ngai ta a, nichina rawn sawi ang deuh khanin a ka huai deuh kan sawi ve leh law law tawng a kei pawn chuan kan pu zava khanin a zawl nei hming chhungah ka ni ni ka ti mai a ti ang kha tih ka lo tum a ka sawi ngam ngam lo ka mahse a khanin min ti huai sen ta a kei pawn a Pu Manzuala hi Sailo a nia, Sailo tih hi a hming bula dah lo va, hming chhuangah pawn Reverend tih pawh dah ngai lo va, Zawngte tih hi a lo dah a, aa Zawngte tih hi paih sak a, Sailo han tih kha chu in pui deuh siang a, chuvang chuan a hming thar atan hian Zawlnei Lal hming chhuanga tia tawh mai hi ka duh tawh a ni ti khanin aa ka thusawi chu kan ti tawp mai nge a sawi tu. Tawi tein kan sawi ang a, Hming chuanga te nen chu a pian leh murna leh tunge a nih tih pawh kan hre lo va, IEM ah Savon Kawrfual leh kan ti khan a ti. A hriat kan pa chuan he a ti a, Lalpa ka a ta a mi Pathian thu a taka a thleng amah ah a rawn sawi a, chu chu tha i tih chhan a nih chu kan ngaithla ve ange ka ti a, chuanin a sawi zawh chuanin Mi ten hre ve se tihna rilru hi ka nei duh lian ta hle mai a. Amah hi khawia mi nge tih pawh kan hre lo va, Delhi-ah Baptist Field Pastor-in a awm tih kan hria a, ka fanu ka zuk phone a, Pu Hmingchhuanga in tih kha in hria em ka zuk tia, Aw kan inkhawm a heti lai lawka hi a awm a ti a, ka lo be lawk ange ka ti a, ih I savon kur fual i sawi kha ui khawi low battery ti savon kur fual ti i sawi kha bu i pe enga tikhan i low battery ti Sawi rawh a hriat thei mai. Kan hre thei alawm, kan hre thei sawi zel rawh Nukim. Chuan in savun fur fual tih chi a bu in chhut a che ka ti a, pawisa ka nei lo a ti a, Pu Chuanga te kha thil engkim hria an ni a, a chhut dan te rawn ngaihtuah ila pawisa chu kan rawn thawn mai ang ka ti a, Lalpan a duh a ni tih hi ka thinlungah a chiang em em mai a, chuan hun a lo kal ta zel a, kan inhriatna te chu rei lo mahse i Kan inzawm ta telh telh a, kan inhre ta telh telh a, tin hei net te kan nei tha lo hle a, tlem ama chanchin kan sawi mai nga, kan inah hianin vawikhat chu a lo leng a, mi a va tawngtai a, ih tun hma a kum 20 hma lama an chanchin te kha a sawi ta a, engtin nge hriat a a rawn tia, tin puithiam a ni a, zawl nei a ni bawk tih hi. ka sawi duh a. Tin, ama nunah hian uang thuang nun te hi a awm lo em em a. I doctorate ti tura khuta chhim lama kal khan ka zuk phone a, ti hian ka zuk ti a. Aw nangmah a thlarau thianghlim chen chilhna che kha a tawk viau a ni lo mi, eng degree pawh rawn la la, kohhranin a dam phah anga thlarau bo ten Pathian Lal Isua an hmuhna tur em mi? Pathian thlarau a i awm kha a tawk viau a ni lo mi? Thiamna in kraws a do a tih te kha i rawn paw chhuak hlauh dah ange ka zuk tia ka van lawm e a rawn tia. Tin, zilh hi a nuam em em a, uang thuang nun te a nei lo va, i vawikhat chu i thil a tih loh zawng deuh han sawi pawh hianin min cho let ngai lo va, mi hi a cho let lo reng reng a. Davida rilru ang pu i nih hi. Davida chuan thil sual lian tak a ti ta a. Zawlnei Nathana chu Jerusalem-ah a va kal ta a. A thil an sawi ta zar zar a, ka pu nangmah i ni alawm a rawn tih takah chuanin Pathian mite chuanin an chunga thil tha lo titute an huat zawngte an do let ur ur lo va, Jerusalem i rawn dai leh tawh lovang pawh ti lovin amah a in en a, Psalm 51na mawi tak mai chu a rawn ti chhuak ta. Eng ang pawh hian sawisel ila, amah in en nan a hmang a, hei hi a danglamna tak chu a niin ka hria a, tin, i a thih dan kan en hian Pathian ropuina hi a lang em em a, sihal ten bu an nei a, sava ten kua an nei a, mihring fapa erawh chuan lu nghahna a nei lo a ti a. A thih dan thlengin Lal Isua angin a thi a, tin, Dangdai leh tak mai pakhat chu theology-ah a sang em em a, thlarauah a thuk a, Paul-ah a buai ve lo va, chu ngei pawh chu miin a theh apiang chu mei vek chu a seng ang a tih chu a thihnaah kan lo hmu ta a. Vairengte-ah te, Kolesip-ah te, ih Presbyterian pastor te chuan amah ngai pawimawhin ka ta a ni tiin suntu hi a ngah em em mai a, a thih ni thak phei kha chuan ka phone hi a awl hman lo reng reng a, pakhatin min biak laiin pakhat dang a lo kar a, ka van ui tak em, ka tap zawi zawi a hi an rawn ti hlek mai a, Pathian mite hi chuanin uitu leh I ngai pawimawh tu an lo ngah zia tin Savon kawrfual chu kan sawi tam tawh a, kan hria a, Mizo buanpuite a chhuah dawn khanin i ti har em mai a ti a, i April ni 24 ni ta in ka hria mi rawn phone ta a, ka rawn peih tawh a chumi i transport ah chuan i ka rawn thawn a a ti a, i chutah chuanin I a ngaih pawimawh em em mai chu Pathian nena relationship neih, kan biak in tha te leh engkim mai i khang zawng zawng kha a rawn sawi chhuak a, mite tan i malsawmna ropui tak a nih ka ring a, tin Pathian ka ata a ni tlat a, Lalpan a duh a ni tih hi ka thinlungah hian a rawn lian a, tin a thih khan Pu Manzuala'n Pawi ti lo em ni? a ti a. Pawi ti e, nimahsela Lalpa rorelna chu a taka a fel vel vek a ni a tih avang hianin kan Pathian hian a rel sual lovang a ti a. Tin, a hma deuh hlek khanin ka thiannu Chawng Doctor Chawngthanpari hian Nukim Isaia bung 57 hi lo chhiar teh a ti a. Ka thinlungah a cham ta a, thih hma atang khan hei hian min cham chilh tlat mai a. Ka thianpa tawngtai thin a lo leng chu i ka hrilh a, Mission veng biak inah ka han chhiar a, mi pawn tha an ti lutuk a ti a. Chutia ang tak chuanin i Pathian thu te hi hetah lo chhiat mah se hmun dangah a din thar a ti a, kan thinlunga a thih hnu pawhin Pathian thu tak tak hi chu hmun dangah a indin thar zel a ni tih hi hria ila. Tin, i mi in a theh apiang chu mi vek chu a seng ang tih hi i a lang chiang em em a, Pathian huang chhungah an awm em tih kha a thupui ber a ni a, i he hla hi ka rilruah a rawn rawn bawk a. Thin hmangaihna hrui vuanin thinlung hmun khat puin Kristian kan lo insuihkhawm hi van lam tih dan a ni tih hian amah hi ka hre reng mai thin a, chuvangin insuihkhawm te, pawl intih bikna te heng zawng zawng lakah hian Amah ah Pathian a lang a, a thin a thih dan thlengin a then chuan lunghahna nei lo pastor te an ti a, a laina te tan phei chuan i a khawngaihthlak kha a rilru nat thlak pawh a ni mai thei a. Nimahsela pastor tam tak ten in te an nei a, Pathian avang vek a ni a, ani chu nei lo tura a tih chu a lo nei lo mai a, Lal Isua ang takin a thih ni thlengin i a awm hi a ropui ka ti em em a ni tih hi ka rawn sawi ve duh a ni e, ka lawm e.